Vawiinah chuan animation movie hmuhnawm em em mai Kung Fu Panda 4 kum 2024 a an release chu kan thlir ho leh dawn a ni. Movie intanna ah chuan puk pakhatah hian beram thenkhat chuan hna an lo thawk a, thawk leh khatah an meichher chhit te chu rawn thim thut in chutah snow leopard pakhat tailung chu a rawn lang a, tailung a hmuh veleh chuan beram pakhat chu hlauin a tlanchhe nghal. Tailung chu lungpui chungah chuan lawnin a thil tumah chuan tumahin an dan theih loh tur thu leh Dragon Warrior pawhin a dan theih loh tur thu a sawi a. Hmun dang lo langin panda pakhat Poa Dragon Warrior na bawk leh Stingray pakhat hi an lo insual a, midangte chuan an lo thlir thup mai. Poa chuan Stingray chu a hneh ta a, Stingray chuan a ka atang chuan vawk naute pahnih a rawn phuh chhuak nawlh nawlh mai. Paw chu khua a let leh hnu chuan a fans te chuan lo lawmin a autograph te chu an lo dil a, chutia autograph a pek mawlh mawlh lai chuan a zirtirtu pa Master Sifu chu rawn lang thutin Paw chu inbiak an ngaih thu a rawn hrilh a, mahse Paw chuan tih tur dang a la neih avang chuan a kalsan a, a pa dawr kawtah chuan kalin mipuite bulah chuan a pa dawr chu a va fak sak a. Naupang ho chuan Paw hnenah chuan a thian dangte awmna chu an rawn zawt a, Paw chuan tih tur dang pawimawh tak an neih avangin hmun danga an kal bo rih thu a lo hrilh. Master Sifu chu rawn lang lehin Paw chu amah zui turin a ti a, Jade Palace lam pan chuan an kal ta a. Master Sifu chuan Paw chu Value of Peace-a spiritual leader ni tura inbuatsaih a ngaih thu a hrilh a, Paw chuan ropui lo ti hlein Mahse, eng nge spiritual leader chu awmzia pawh a hre chuang lo. Master Sifu chuan spiritual leader awmzia chu a hrilh hnu chuan Paul chuan spiritual leader nih chu a duh lo a, Dragon War nih chu nuam a ti a, a duh zawk bawk a ni. Mahse, Master Sifu chuan Paul thusawi chu a ngai pawimawh lem lo hle. Paw chu a tuk zingah Dragon Warrior thar thlang turin a ti zui nghal hmiah mai. Dragon Warrior thar thlan ni chu a lo thleng a, mi hrang hrang te chuan an thiam thil te rawn pho langin Master Sifu chuan Paw hnenah chuan Dragon Warrior thar chu thlang turin a ti a, Paw chuan amah leh amah chu a inthlang ta mai le. Chu veleh mipuite chu lawmin an lo au dur dur mai. Master Sifu chuan Paw chu hmun pakhatah hruaiin chutah chuan chhungril muanna inner peace chu zir tur chuan a ti a. Mahse Paw chuan eitur rim a hriat chuan a rilru a la peng tlat mai. A rilru chu sawr bing tum viau mahse a ti hlei thei tlat lo. Chutih lai tak chuan Paw chuan Jade Palace chunga sial pakhat lawn chu a hmu a, rang takin a va kal ve nghal. Jade Palace chhung a va luh chuan sihal chu a lo bi ru a, thawk leh khatah Paw chu chem hian a rawn vawm thut mai. Paw chu lo invengin sihal chuan thil hrang hrang chu tihchhiat a tum a, Paw chuan a lo dang ve char char bawk. A tawpah chuan Paw chuan sihal chu a man thei ta hram a, jail ah a dah ta a ni. Hnu chuan Paw chu a tira Tailung lo lanna hmunah khan va kalin ke hniak a hmuh chu Tailung ke hniak a ni lo tih chu a hre nghal. Paw chu sihal bulah khan va kalin ke hniak chungchang chu a va zawt a, sihal chuan chu ke hniak chu Chameleon ke hniak a nih thu leh Chameleon chu a duh duhah a intihchan theih thu a lo hrilh a. Paw hnenah chuan amah chu a chhuah zalen a nih chuan Chameleon chu a zampui tur thu a hrilh nghal bawk. Chutih lai chuan Master Sifu chu rawn langin Paw chu chutiang buaipui hman a nih loh thu leh Chameleon chu a thian dang ten an lo buaipui mai tur thu a rawn hrilh a. Mahse Paw chuan a thil tum chu thulh a tum chuang lo. An kal dawn chuan Master Sifu chuan au zuiin Tun hi Dragon Warrior a nihna anga a thil tih hnuhnung ber tur a nih thu a hrilh. Chameleon chungchang chu khaw mite pawh chuan lo hre ve in Paw-a pa te pawh chu an lo hlauthawng ve hle a. Chutih mek lai chuan Master thenkhat te chu Chameleon chungchang chu sawiin an lo thukhawm ve mek a. An zinga mi awle chu Chameleon a lo ni reng mai. Sai lian takah intichangin amah dodaltu pakhat chu a bei zui nghal. Puapa Mister Pink chuan a fapa a ngaihtuah em avang chuan A ruka zui a tum ve ta a. Paw-a pa dik tak zawk Mister Sam pawh chuan Mister Pink tum ang chu lo tum vein an pahnih chuan an inthurual ta a ni. Paw leh sihal sen te pawh chuan Chameleon awmna chu an lo pan ve zel a, khawpui pakhat hi hmuhin lawng hmanga kal a ngaih avang chuan bar pakhatah an lut a, sen chu pawisa khelhnaah chuan tel ve nghalin Paw chuan sangha pakhat lawng nei chu a lo be ve thung a, sen chuan a pawisa khelhnaah chuan pawisa tam tak manin A hlawh chuan ei tur tui tak tak te chu an ei a, mahse rei lo te ah Sen chuan a khelhpui te chu a bum tih a rawn lang ta a. Bar manager chu thinrim hle in a hote chuan Paw leh Sen chu an bei nghal. Paw chuan a tiang thil tih theihna hmangin amah beitute chu a hneh ta vek a, mahse bar manager chu a lo la awm ve tlat mai. Bar manager leh Paw te chu inbei ve nghalin Paw leh Sen te chu bar thlang lamah chuan an zuang thla a, vanneih thlak takin Paw-an a lo biak sangha pa lawngah khan an tla thla hlauh mai. Hmun dang lo langin Mister Pink leh Mister Sun te chu tlang pakhatah an lo kal mek a, Mister Sun-a rahna chu chim thutin a tla dawn ta mai. Mister Pink chuan a theih tawpin chelh ve mah se Mister Sun chu a tla ta a, mahse a hnuai lawkah chuan rahna tur dang a lo awm reng mai. Paw leh sen te pawh chu lawngah chuan an lo chuang mek a, an tun hma nun te chu lo sawiin Sen chuan chhungte a neih loh thu leh a dam khawchhuah nan chuan engpawh a tih mai thin thu a lo sawi a. Paw chuan a tet laiin va tawk pakhatin chharin fa atana a lak thu leh a puitlin hnua a pa tak tak a hmuh thu chu a lo sawi ve bawk. Rei vak lo hnuah chuan Juniper City chu an thleng ta a. Paw chuan eitur rim chi hrang hrang a hriat chuan a rilru chu a buai leh ta vek mai. A hnu chuan Chameleon ho te chuan mipuite lakah chhia an khawn lai te chu an hmu a. Chutia an kalna ah chuan Paw chuan banga wanted poster intar ah chuan sen thlalak lo chuang chu a hmu a, sen chuan wanted a nih thu chu a hrilh nghal. Chutia sen a tawng mawlh mawlh lai chuan police ho chuan an rawn man ta hmak mai. Paw chuan sen chu chhan lo tum ve in chutia chhan a lo tum avang chuan Paw pawh chu an man ve nghal. Nimahse sen chuan hetiang thil hi a lo tawn fo tawh avangin awlsam tak chuan Paw chu a tlan chhuah pui ta a, an pahnih chuan an tlan chhe nghal. Paw in poster a han en leh chuan ama thlalak pawh chu a lo awm ve tawh reng mai. Police ho chuan rawn um ve nghalin Paw leh Sen te chu an tlan chhe nghal char char mai. Sen chuan Paw chu lei hnuai hmun pakhat luhna ah hian a hruai a, chutah chuan Sen thian hlui te chu an lo awm a, mahse Sen chu an lo lawm vak lem lo hle. An ni ho chuan hmanraw chi hrang hrang hmangin an lo tin nghal a, Paw chuan beih let a tum lai tak chuan Master Sifu thusawi chu hrechhuakin thu hmanga sawifel pui chu a tum ta zawk. Amah chu Dragon Warrior a reh thu a sawi chuan tumah chuan an lo hre lo va, Master Sifu hming a sawi chuan chulai mite chuan Master Sifu chu an lo hre em em thung. Chutih lai chuan Mister Ping leh Mister Sun te pawh chuan a hmaa Paw te kalna bar kha an lo kal ve a, Mister Ping chu va lutin panda pakhat an lo hmuh leh hmuh loh thu a va zawt. Mahse bar manager leh a hote chuan Mister Pink chu chhum an lo tum ta mai. Chutih lai tak chuan Mister Sun chu lo lut ve in bar chhunga mite chuan a hmaa puan a lo sawi sak tawh avang khan Mister Sun chu panda ve tho a ni vang chuan an lo hlau nghal hle a. Mahse Mister Sun chu a ri em avangin bar chu a chim dawn ta mai. Manager chuan bar chu a chhet mai a hlauh avang chuan Pu a kalna chu a hrilh ta a, Mister Pink leh Mister Sun te pawh chu bar atang chuan chhuak ve nghalin mahse an chhuah rual chuan bar chu a chim ta nghal tho mai. Paw leh Sen te pawh chu Chameleon awmna ah chuan luh ruk an lo tum ve mek a, Mister Pink leh Mister Sun te pawh chu Juniper City chu lo thleng ve tawhin Paw a thlalak chu keng kualin mi hrang hrang chu an lo hmuh leh hmuh loh an zawt kual a. Mahse tumah chuan Paw awmna chu an lo hre lo. Chutih lai chuan Paw leh Sen te pawh chu Chameleon awmna ah chuan an lo lut tawh a. Chulai hmunah chuan Camilla hote chu an lo mu khat vek mai. Anni pahnih chuan fimkhur taka kalin an kal pelh fel hnu chiah chuan Paul chu a hahchhiau dawn ta mai. Mahse vanneih thlak takin Sean chuan a rawn dang hlauh a, mahse chutia a hahchhiau tur Sean-in a rawn dan chu a mawng lamah kal thlain Paul chu a vawih ta ṭet mai le. Chu veleh misual ho chu rawn harh nghal vekin an rawn bei nghal a, Paw leh Sen te chu tlan chhe ve nghalin Paw chuan gate chu a khar hman hram a, mahse inchhungah chuan thang tam tak a lo awm a, Paw chu thir hmanga siam bawm rangah hian a tang ta a, Paw chuan tlan chhuah han tum viau mahse chu bawm rang chu dawi hmanga tih chak a nih avang chuan a chhuak mai thei lo. A tiang chu sen chu pe in pawn lam atang chuan bawmrang chu ti chhe tur chuan a ti a, mahse sen chu chameleon lam tang a ni lo ni reng mai. Paw tiang chu chameleon chu a pe ta daih mai le. Hun kal tawh lo langin sen chuan a tet laiin chameleon la thutthleng a lunghlu chu ruk a tum a, mahse chameleon chuan lo manin sen chuan hlauhna a nei miah lo tih a hriat chuan a enkawl zui ta a ni. Chameleon chuan Paul hnenah chuan a thil tum chu a hrilh a, a tiang hmang chuan thlarau khawvela mi master hrang hrang te chu ko let lehin an power chu laksak a, khawvela master chak ber nih a tum thu a hrilh a. Paul chuan tlan chhuah a lo tum ve char char bawk. Chameleon chuan bawmrang chu a tihchhiat theih loh tur thu a hrilh a. Mahse Paul chuan bawmrang ni lovin chhuat chu a tichhia a. A hnuaia a tlak chuan chameleon ho te chu an lo awm khat vek mai. Paw chuan bei nghalin a tlan chhe zui a, pawn a va chhuah chuan sen a va hmu a, biak tuma a pan hnaih chuan sen ni loin chameleon zawk a lo ni reng mai. Chameleon chuan paw chu a tlawh liam zui nghal, chumi senin a hmuh chuan a inthiam lo hle. Vaneihthlak takin paw chu thing pakhatah hian a lo invuan tang hman hlauh mai. Chameleon hote zinga mi pakhat chuan pawhthlak a lo tum ve char char bawk a. Chutih lai tak chuan Mister Pink chu rawn thlawk thla in misual chu a rawn pe thla a. Mister Sam pawh chu rawn lang ve nghalin paw chu an rawn chhan ta a ni. Paw leh a pa te pahnih chuan Chameleon ho ten thlarau khawvel kawngkhar hawn nana an inbuatsaihna chu an lo en thla a. Chameleon chuan thlarau khawvel chu hawngin Tailung chu a ko chhuak ta a. Mahse Tailung chuan Chameleon thil tum chu duh loin let leh a tum a. Chameleon chuan thlarau khawvel kawngkhar chu a khar ta daih mai. Tailung chuan Chameleon hote chu a bei nghal a, chutia midang nen an inbeih lai chuan Chameleon chuan a power chu a rawn laksak a, Tailung chu ama kawng futhiamna hmang ngei chuan hnehin bawmrangah chuan a khung zui nghal. Chameleon chuan Kung Fu Master dang pawh Tailung a tih ang chuan a ti ve zel a, chumi senin a hmuh chuan a rilru chu thlakin Paw zawng tur chuan a chhuak ta a, pawn a va chhuah chuan paw chu a va hmu nghal. Sen chuan paw chu Chameleon bula kal lo tur chuan a ti a, mahse paw chuan a hmaa a lo bum tawh avangin a lo ring duh tawh lo. Sen chuan theihtawp chhuahin dan a lo tum a, a tawpah chuan paw rilru chu hneh thei hramin Sen leh paw chu Sen thiante bulah chuan va kal lehin Chameleon beihpui turin an va sawm. Tichuan Chameleon bei tur chuan an kal leh ta. Mister Sun leh Sen thiante chuan Chameleon hote chu an lo chheih buai a. Chutih lai chuan Paul leh Sen te chu Chameleon awmnaah chuan an lo kal ve thung. Chameleon chuan Paw chu a tiang chu lo pe letin Paw nen chuan an inbei zui nghal. Chameleon chuan master hrang hrang te thiamna a neih tawh avang chuan Paw chuan a hneh lo hle a. Chameleon chu ramsa mak takah intichangin Paw chu bawmrangah chuan a khung ta a. Paw chuan Sen chu a tiang chu pein Chameleon chu bei turin a ti. Sen leh Chameleon te chu inbei ve nghalin Sen chuan tiang thil tih theihna hmang chuan Chameleon chu a hneh ta a. Paw chuan a tiang chu rawn lahin Chameleon rawn zuang lai tak chu a lo va thla tawp a. Tichuan Master hrang hrang. Chameleon in power a laksak tawh te pawh chuan an power chu an nei let leh ta vek a. Pawh chuan thlarau khawvel kawngkhar chu hawng leh in an ni ho chu let leh in Chameleon pawh chu an hruai ve ta a. Pawh chu an khaw lamah a let leh ta a, Sen pawh chuan zui ve in Master Sifu chu an hmu a. Pawh chuan Master Sifu bulah chuan Sen chu Dragon Warrior dawt leh ni tura a thlan thu a hrilh a. Master Sifu chuan chu thu a hriat chuan mak ti hle in Sihal chu Dragon Warrior atan chuan a lo duh lo hle. Mahse, Paul chuan a tih luih tlat avang chuan a pawm ve thei ta a. Tichuan, Sen zirtir tur chuan Paul a thiante, The Furious Five te chu an lo let a. Tichuan, Sen chu Dragon Warrior ni tur chuan an zirtir ta a ni.